April ni 28 sang ni 26 thaw leh ni a ni a tunah hian Gangtok Sikkim khawpuiah kan awm mek a ni. Kum 20 liam ta ah khan tuna kan CM Pu Lalduhawma leh a thuihhruai te ti mai thei ang aw kha kha he khawpuiah hian lo kalin zan lamah khan zu a in a in lovang ah a in ang a in em em ang a in lo aniang tih te kha tunlai chho ah hianin boruak a lar em em a tunah chuan a reh leh deuh tan tawh zawk a ni ah kan CM zuina an puhna hmun ngeiah khan. Kum 20 hnu velah tihian mite a zo hnahthlak tam tak te an lut chhuak tam tawh a, tun hnuah tlai khaw hnuah i ti teh ang kan han kal ve thei chauh a ni. Tichuan tunah hian 1:45 chiah chiah a ni a, Gangtok khawpui hi kan fang kual leh dawn a ni. Leh dawn kan ti takna kan la fang kual lo va. Kan fang kual dawn a ni. Tuna kan awmna lai hi MG Mark an tia lar em em mai a Gangtok bikah chuan a pui a ni. Chuan nakinah kan rawn sawi chho pah zel ang a, engvanga helai hmuna kal hi nge kan nih tih te pawh kan rawn sawi chho dawn a ni. Tunah tak hian ni a sa ve tlat mai a, vawiin hi kan thlen atanga a ni thumna chiah a ni a, a ni thumnaah ni sa kan dawng ve ta chiah a. A lum ve reuh phian a, amaherawh chu sik leh sa boruak hi a nuam em em a, 18 celsius degree, 16 to 18 hi a nih dan tlangpui a nia tun ang thal hun chho ah hian chuvangin ah kawr lum te pawh kan ha a, ha lo te pawh an awm bawk a ni le tunah hian kan explore ang. Hmasa ber atan hei Sikkim Shine Gift. Shop ah hian kan lut kual chhin anga eng nge eng eng nge awm le e hei chi hrang hrang lei tur a awm a ni Sikkim kal hriat reng na tur remembrance tur ang chi a awm a thiante hian eng nge lei an tum dawn ni. Ahh eng hi nge aw kan han lak ve ang tiang te pawh hi tha ve reuh khawp mai. Tiang hi chu kan mamawh lo vang a aw key chain key chain hi ka mamawh dawn tlat. Mahatma Gandhi khoi e e e sawra saw saw maw chi hrang hrang a tam khawp mai hei. Engzat maw 50 maw? 50? 50. Earring chu engzat? 50. La ro la ro. Hriat reng na ni mai. E nakinah pawh kan kal leh dawn tho lawm. Hei Mizo hmel tak tak te an ni ve hlawm a, anmahni Sikkimese bik tak phei hi chu. Marawh chu kan kal tan dawn chauh a, kan la rih lo ang, kan lut thuak a ni. Tihian taxi kan han phar ang a, aw taxi, hei hi taxi a ni. Tihian kan han tlan kual vel a Gangtok khawpui chhung leh khawdai fem velah te kan kal kual dawn a tun tum video ah hian hmun pawimawh zual khawchhung leh khawdai vela hmun mawi deuh hmun sawm vel kan tlawh kual dawn a ni tunah hian Baktawng waterfall a tia driver khan Baktawng waterfall kan en dawn a ni Baktawng a ni tak tak em e Baktawng a ni lo ang rawh hming hi Bak bak Bakthang Bakthang waterfall nih hi Bakthang a umm tunah hi chuan ruah tui te la tam lem lo a. Ruah tui te la tam lem lo a, a waterfall hi la tam vak lo nih hi. A la mawi tham lo deuh tlem a ruah tui tam deuh hlek hunah. A mawi leh zual ang. Thla te kan han lang a, tihian kawng bul maiah hian tihian a awm a. Heng hi kan han lang e. Thla kan han lang e. Umm. No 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 brace ah hei a hmunah hian mawi khawp mai ti hian. Kan thianpa hian ti hian eitur a lei dawn a nih hi hetia focus pah hian kan kal chhan hian sawi lang lawk ta ila your choice international hei kan thianpa tho a ni a ani hi ceo founder and ceo a ni a ani hianin programme officer a officer te meeting leh promotion eh inhlanna an nei dawn a chutah chuanin min sawm ve hlauh mai a camera thlalak leh video min cover sak anga tichuanin thil dang zawnga chu kalna hawna leh hotel thlenna ei in vel zawng zawng ka in ka tum sak cheng a cheu anga min ti a ah chuvang chuanin ti hianin ka han kal ve thei a a lawmawm khawp mai your choice international. Hei hi monastery ropeway a chuan kan tum a eng nge mawni a an dawn ni ruah hi sur hman ang emaw min lo thlir zel ru aw engpawh ni se tihian a remchan dan leh remchan loh dan ang angin an rawn cover chho nawk nawk mai nge tihianin a luh man hi puitling cheng sawm a nia children below ten kum sawm hnuai lam tan free a nia kan zu lut ve hrim hrim ang e tihian kan han chhuk thla a hei nichina kan sawi ang khan your choice international te hi ah zo hnahthlak khulai a jeans pawl ha khu founder and ceo a ni a thianpa thianpa kan han ti tak na kei hi naupang ber ka ni kan zingah hian. Marawh chu nupui nei hlim te ah tlangval te an la nih nuk hlawm avangin tlangval laia in u te han in pu pa vel kha tul lem lo a chuvang chuanin thianpa thianpa ka inti mai zel a ni tun tumah hian kan zinna ah hian a inseng so nasa tawh em em mai a kan hawt kan kalna transportation ah ringawt pawh hian eng emaw zat a inseng tawh dawn a chu bakah. Hotel ah kan han thleng a kan ei in breakfast zing breakfast kan ei a chhunah lunch tlai lamah dinner khatiang reng reng kha a ni a seng hnem tawh dawn em em a ni chuvang chuan theih tawp chhuahin video cover a duh dan te a programme leh thlalak a duh dan te kei pawh hian theih tawp chhuah pui ka tum dawn a ni. Umm an hmun hma chu nuam khawp mai tihian thla te an la a kei chu tihian thla ka la lo a nih pawhin ka video a ka lak hi thlalak ah ka ngai saw lampang te saw han en ta ila luh man hi cheng sawm chiah a nia a zia phian mai. Mizo nula ang hle mai a saw chu. Monastery monastery an ti mai thin a monastery. Helai flag vel an dah hi a mawi dangdai reuh khawp mai a hmun hi a thianghlim a fel fai tha bawk a e tah hian view nuam deuh mai a awm dawn e. Thianpa hi thla kan lak sak lawk ang e thlalak i duh mi aw. Monastery Monastery hi. Kan hre deuh vek tawhin ka ring a ka sawi fiah lem lo a Buddhist puithiam an zir chhuahna hmun kha a ni tih lah awlsam theih ang berin tichuan kan hriat thiam tlan theih dan tur ber niin a lang a chuan hei hei Gangtok chu a ni a helam hi tlang pang hemi tlang let liam ah hian a aia pui kha a awm thla a saw lai tlang pawng laia saw kan rawn tlan chhuak a ti hian in thahnem tak a lo awm bawk a hemi tlang a let liam leh ah hian a aia pui zawk kha kan awmna lai vel hotel a te kha a awm a ni umm thlang lampang a pawh pui khawp mai ahh ka video hmasa lo en te kan awm a nih chuanin an kawng te tlangpuiin kan sawi thuak tawh a Aizawl nen hian danglamna vak a awm lem lo a tlang ram ang a nih tho avangin a danglamna lai erawh chu sawi duh dawn chuan sawi tur tam tak a awm ang a chung zinga langsar zuala chu han tlan thuak pawh hian an kawngpui te hi a zau em em a in mimal in a ni emaw hotel a ni emaw dawr pawh ni sela an sak hian plan fel tak an nei a awm sa tih a chiang a kawngpui atanga fit riat a nih loh leh hetia ka en hian fit sawm vel chu nih ka ring a fit riat atanga fit sawm vela hla an sa tlangpui a ni chu chuanin tun hnu thleng hianin kawngpui a ti nuam em em a a chheh vela han vei vak duh te tan lirthei kal vei vak duh te tan thleng pawh khan ah tha em em a a nuam em em a Aizawl khawpui te pawh hi a tir atang khan plan fel tak lo awm ni sela kawngpui atanga fit chuti zatah chuanin eh danah chuanin eh in sak phal loh dawr hotel a ni emaw engmah tih phal ni lo tih te khan lo nei lang chuanin kawngpui zau tak kan lo nei tur a nia amaherawhchu eng pawh ni se tih ngaihnawm lova tunah chuanin kan ni ang kan ni tawh a chutih rual erawh chuanin hma kan sawn chho zel a chuan umm thil dangah chu nakinah kan la sawi chhunzawm pah leh zel ang a hei mawi khawp mai a chhung hi chu a luh vak a tul lem lo a pawnah hian a mawi zawk a ahh buddhist puithiam ahh monastery a chhung te chu kan hmuh fo tawh ka ring a eh movie velah te pawh chuvangin tihian pawn lam chiah hi kan lan tir ang a hun kan ngah lo khua hi dur bawk sia kalna tur kan la nei nual a. Tikhan Buddhist monastery tlawh chu kan zo ta phawt a ahh kal deuh nghal zung zung ngai waterfall kha kan tlawh tawh bawk a tihian hei ruah hmit te rawn tla tawh leh nghal a kal zung zung teh ang. Tihian Tasi Tasi view point ah kan chho dawn a ruah hmit te a tla tawh a sawi tak ang khan saw lai sawn kan taxi hman pawh tisawn kan englo a Tasi view point ah kan chho dawn a ni. Tihian kan chho vang vang a step ah. Aizawl a awm thang lo thingtlang lama awm thang lo deuh tan chuan a hahthlak viau ang keipawh ka thaw hlawp hlawp mai ka thaw tan ka hal tawk ka hal tawk an ti vel mai ila hmm. Tasi view point ah tunah hian kan chho mek a ni eng nge an ang aw aw Thawmhnaw an lo zuar a helaiah hian kan kal phawt ang. Romei a zing tlat mai a duangin khua hi a hmuh hlek theih vak loh deuh hlek a ni. Those are Himalaya? Sawmi tuna chhum zi ah aw chhum zin chhum leh romei zinna piah sawn Himalaya tlang a awm a zing lamah chiah a hmuh theih a ti ni tunah khan kan thianpa khan romei duaina zing nasa mah mah a a lang chiang hlei thei chiah lo ni hei an kut te pawn hnawih tial nasa khawp mai heng hi vai ho lawm. Ania vai kan ti mai thin a tawngkam mawi lo ah inngaihsak lo ta ila boss te pawh an tui khawp mai. Waterfall tho a ni hei umm tihian khan la thuak thuak ange. Heng hi chu Mizoram ah pawh awm ve nial nual a amaherawh chu hetiang a han chei mawi vel hi awm lem lo. Mizoram a kan waterfall neih ho te pawh hi aw han chei nalh ve deuh ila a hmun hma bul vel te hi tha viau tur a nia pawh eng pawh ni se a mawi a ni umm tiang hi kan nei ve thei reng tih ka rilru a awm rauh rauh a ni. Video kan la thuak thuak dawn emaw kan tia kan ui leh deuh thin sia hei hring dup mai a a hring nghulh tih a fuh zawk ang chu helai ah hianin hei tui an khuah te ah hianin fim tha khawp mai a sangha ka hmu nual mai. Tikhan helai hmun chu kan han kalsan leh rih phawt anga hmun dangah khan han kal leng a kan rawn fang thuak thuak dawn ni kan rawn sakhi chul ram fan vel dawn a nih ber mai chu deuh thuak thuak mai nih hi helai hmun awm dan vel hi mawi ka ti riau a. Kan din tir lawk a, kan lalh zuai dawn a ni. Hei han en ila, saw saw chhum a ni lo a nia. Khulai khuan eng emaw an hal a, a rawn khua mahse chhum angin han ngai ta ila, a nalh ve khawp mai tiraw. Romei hi a zing nasa mah mah deuh a, a view hi duh angin a lang mawi hlei thei chiah lo a. Tihian kan kal chho zel a, pangpar huanah kan lut hman tep a, marawh chu a par hun lai nih loh vangin kan lut leh duh ta lo a ni. Bakah mipa rual kan nia, pangpar han lawm rual lutuk kan awm chiah loh vangin tihian han lut leh rih lo phawt bawk a ni. A vul hun lai lo ni lo bawk nen hmun dangah kan kal leh rih ang. Helai far kung velah hian thla han lai lan mawi dawn sin kan han la nge chawl leh zuai a but bangla an tiin ka hria tah chuan kan kal dawn ni hring dup mai an tia a hmunah kan en chhin ang. Kan luh tumna hi Ganesh tawk zawk a nih hi a but bangla but bangla an tih chu ni tho nge mawn le eh khawng ri ve dawn e. Khawng ri dawn em? Khawng ri rawh le. Ti ri ve kher lo mai ang a. Eng emaw an serh leh sang pawimawh lutuk te lo ni palh ang e. Eng emaw ti tiin. Silper phel a ngai a. Peih awm loh ve. Attention shoe stand. Remove your shoe tih pawh a awm lo. Shoe stand a ni tawp mai a ni saw salai saw. Pheikhawk pheikhawk stand. Mi pawn an phelh chuan kan phelh ve mai tur a ni. Mahse mahni hming leh tih vel pawh awm si lo va. Eng pawh ni se ti hian dah ve phawt mai ang umm chho ve phawt mai teh ang hmiang tihian hei pa tawh ho chu an nupui te an lo be buai a hei helai mi pawh hi in tho ti hian a fai tha fai tha hen hun khawp mai enge thianpa sawi dui nem. Hei hi Ganesh Tok a nia hei Ganesh Tok umm vai ina an Pathian biakna hmun tur an dah ve nia maw umm Buddhist in lo fing ka tia Sikkim ho hi aw heti hianin vai ho kha tourism tam tak kha umm Buddhist lem lo pawh kha an kal phah dawn ta a ni ni e tiraw khulaia aw tourist hmun helai zawng zawng an tlawh theihna tur khan an siam sak leh nghal a e Pathian va biak pahin zukal teh an ti ve mai dawn ni chu maw? Nia. Helai an kual lawk ve. Kual lawk ang keini chu. Hei hi enna hei hi a view zawng zawng hmuh theihna in ka hria a ni tak hi a. A nih hi a. A lo va mawi em. Wow. Aizawl hmang chiah chiah a nih hi. Hmm. Aizawl ai tih chuan a hmuhnawm zawk a. Aizawl. A hnai zawk a maw chuvangin. Aizawl chu tluk lo nih hi. Aizawl mawina chu a tluk pha chiah lo ka tia kei pawh. Marawh chu kha awm ve leh ta. Heng planning hrim hrim ah hi chuanin kan inneih that hleih deuh chu ni tawh. An nei tha a ni. An ni chuanin. Vai Pathian emaw Pathian leh emaw tih khan sawi ve lo a maw? Anni chuan tourist pawh a Pathian kha chuan duh duh an be thei, zalen takin an biak thei nan an ti ni. Kristian pawh biakin tam tak a awm a ni. Hemi kawngah tak hi chuan Kristian an sia nge biakin an siam hi chu ka hmu lo a mahse Kristian Buddhist aiin an tam lutuk. Hemi sorry Sikkim ah hian maw? Aw aw Sikkim ah. A nuam a van nuam vele. A thawk a boruak hi. Boruak hi maw a boruak mawlh mai hi hrisel puina tham a ni. Tihian khi an Pathian tawng thei lo hmu thei lo hre thei lo an han be ve a an khawng rih a kan Pathian te chu e. Inpui hleih lutuk tak mai hi nia kal nal nal teh ang. Hmm. Heng zawng hi ni eh eng vak mah awm lo nih hi. Pheikhawk khan an phelh ringawt a. Ka mawza bal vek dawn hi paw lutuk ka duh aiin. A nuam vak loh em em helai chu chhuk daih teh ang. Khilai khi kan thil tlawh tak Ganesh tawk kha a ni a ah ka thil pakhat ka rilru a la awm chu heti hian kan thianpa sawi kha in hre phai em ka hre lova hnam dang hi chuanin an Pathian biak in ah an Pathian biakna hmun te pawh ti hian sum hmuhna atan an hmang nghal zel a khulaia monastery kan tlawh te pawh kha cheng sawm luh man a ni a kan Kristian ramah hian ti ve dawn ta ila a theih loh. a ni. Kan ti thei lovang chutiang rilru chu a chhan chu Pathian biak in leh a vel sumdawnna atana tourist te an lo luh avanga khatianga sum lo lak kha kan duh ka ring lova mawi pawh kan tih ka ring lova tichuan umm bung bala bung bangla an tih kha bung bangla buk an tih nge bung bangla ka tih englo a kha hei spooky spooky house an tia spooky tih hi Mizo chuan phung a ni mai awm e, a awm tak tak en tiah tak tak nge tak tak lo kan zu fiah ve reng reng ang. Phung in ramhuai thlarau in umm ramhuai pahnih an awm e an tiah tak tak ni maw. Ehe khu ramhuai ramhuai pali. Khawi lai nge helai hi maw wow close an lo an lo khar tlat mai a ghost hunting tih ka duh sin mawle awle a tawp nawp ber atan helaiah hian ropeway tah hian chuan ve kan tum dawn a ni hei thir hruiah hian nge maw ni an dawn ni chuan helai chhaka building a khi state legislative assembly ah state ka tih aw Sikkim state legislative assembly house assembly an assembly house ve a nia Mizoram assembly house aiin a pui lo tlat a te zawk bawk tih han en thuak pawh hian umm chalo chalo. Gangtok ropeway come on Gangtok Gangtok ropeway lut ang aw hei hetiang hi a ni e kan chuan tur chu eng tak ang ang maw ka rawh le. Chuan ve tum nawm nual mai hei. Umm ropawih chuan tum ho kan inhmuh khawm ta luih luih mai tah hian hei. Aw kan kal kan kal nghal ang maw kal nghal ang kal aw le aw le A kal ta ruah ruah mai. A kal ta ruah ruah mai. Eng kan ti em lo turah ngai ila Mizo pa dawn taka dawnin. Kal chak lem lo khawp mai. Tlak vaih chuan tlak palh vaih chuan a tha berah pawh ke tliah kut tliah a ni ngei awm sia chungte chu a ngaihtuah loh theih lo a ni e. Helai hi khawpui zawk a maw? A nuam phian tak mai a. Ka bula mi hi hei vaipai a lian lutuk a. Tihian lai tang khian Tikhan kan let chho leh ang a hma lam kan chang ve ta tikha chuan a hma lam kan chang ve ta e. Han en ila a laiah hian engmah man bet tu awm lem lo a hrui hi tihian a ni deuh tawp mai a mi eng emaw zat min khai leh nghal a ngaih chu tha chiah lo lawm. Video in fiah hlei zeng ei tawh a fiah ta fiah tak a ni. Tihian drone a ni mai. Drone shot a ni ringawt tawh. Aw le pakhat a rawn chhuk thla ve leh mek e. Khi a inkhai dan vel khi keimahni chuanna ang chiah a ni aw. Aw ni chiah tawh. Thleng chho tep. Aizawl ah pawh kan ti thei kan tum chuan kan thei dawn lutuk Mizoram pawh hian kan thei lutuk engtik nia emaw chuan a la awm ve turah a ngai ang marawhchu eng emaw corrupt hi a awm thin a sky world te pawh hi ka kal ngam loh phah a. State dangah chuan hei ropeway ah te pawh kan chuang ngam ve ta alawm umm hei thleng chho dawn e. Lo la nghak thup mai hei. Khan kan chhuk nga le va lut ve leh tawh ro le. Aw va lut ro le. Tian leaf in kan chhuk thla leng a. Lut ro lut ro. Fimkhur ula che vak vak lo ula. Rope way ah chuan kan chuang zo ta e tikhan kan fan aw helai hianin chicks lampang hi eng nge an an kan en ve reng reng ang eee an vun pawh mam tha e eee tha e tha e hei tlangval lampang te pawh umm an vun no chuk hlawm mai a. An glow an glow hlawm khawp mai. Mizoram Aizawl ang deuh hi a ni ve a Sikkim pawh hi hawn an nghet tam lo khawp mai eng emaw tul bik thil ah tak tak lo chuan a ri a ri mang lo. Himalaya tlang hi kan fang hman kher ang em hriat a ni lo. Here is the Mister Jimmy. A khanu kha chhe lo. And here is the Lawngzuala. Traffic hi zam ve deuh hlek a heng lai velah hi. Ka selfie stick ka ti chhe daih mai a, ka ring rei tawh bawk a ni. Vaithang kam atang tawh a ka rin char char kha a nia. Tihian kan han fang a ka rilru a lo awm a chu Mizoram tan hian a awm khawp mai tih hi a ni a Sikkim hi kan sorkar lam hotu hruaitu te political leader te pawn an fang fo tawhin ka ring a chumi ah chuan rualawhna te pawh an nei viau in ka ring tih theih chin lak chhawn thil tha hi chu mi tih dan pawh i copy mai la pawi miah lo va. Tha lo lampang erawh hi chu in copy loh hram hram hi chu a duhawm a. Thil tha hi chuanin theih hram chuan han in copy la an tih ang kan tih ve theih a awm lai awm lai te hengah hi chu inthlahrung lovin ti chhawng ve zel mai ila la chhawng ve zel mai ila va duhawm dawn ve aw tih ka rilruah a lo awm a. Ahh entir nan ropeway ang te pawh Aizawlah hian. Aizawl a ni emaw district capital tin angah tal te pawh hianin siam ve tum ta ila Pu Tete Hmar hi kan tourist minister hi a chak khawp a nachang a hria a a advance em em a chuvangin engtikah emaw chuanin kan la nei ve turah ngai ila thang kawng hi tlemin a te ve deuh hlek a helai taka hi. Khawi lamah nge an kal dawn hriat ni si lo a, an tlang daih. Tihian kan thlenna tur lam hotel kan pan pah hianin Gangtok khawpui a kawtthler kan fang pah te pawh nia ngai ila titi pah bawk ila hei han en ila an kawtthler te pawh hi a fai em em a. Mizoram pawh hi kan fai chho viau a ni faina lamah te pawh hma kan sawn tawh em em a a lawmawm a tuna hei an tlan pheihna taka hi a kawng hi a zau em em bik lo va an sawi ang khan han en ila hei in an sak reng reng hian a vei lam emaw ding lampang. Khawi lam lam pawh hi fit riat atanga fit sawm dan vel ang zelah hian in an sa a, chu chuanin kalkawnga kal vei vak te leh lirthei vei vak tan pawh khan kal vei vah kha a ti nuam em em mai a ni. Chuan thil ka ngaihtuahna lo awm leh chu tourist tourist an ngah thei em em a google ah khan han en ula kum khatah an tourist neih zat a hi million chuang te a ni mi mak ta duaih chuang fe in kum tin Sikkim state hi tlawh in an zin lut thin a chuta tang chuanin eizawnna mi tam takin an hmuh phah bawk a. Chulaia ka rilru a lo awm a chu a tua te pawh hi local mi hi mikhual an welcome thiam em em mai a ni mikhual chungah zan ngai a zan ngai thiam a engtin nge ka tiang mak en a en lem lo ti mai teh ang ahh an mikhual hi an nei thang tawh tih a hriat a ni mikhual an chhawn chheih dan atang te kalkawngah khan an insul pel a an awm dan hrim hrim a te. Chuan hei vai kan tih anmahni Sikkimese ni lo hi an tam em em bawk a, dawr te tak te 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 leh dawr te tak te te mai bakah hausa tak tak hi an awm ve bawk a, dawr lian company rawn din emaw industry emaw ah a bikin hotel ang te pawh aniang neitu tam tak an awm chho ni te pawh a lang a, ih Mizoram ang hian anmahni. Inhung bingna NOG lam atang NOG te ka te NGO lam atang te hianin inhung bing duhna ang zawng lam hawi te hi an inzirtir ve thin ang em aw tih te ka rilru a lo awm a, hnam chim ral te hi an hlau ve ang em tih te rilru a awm a, hei Mizoram hma kan sawn chho zel a, ih tourist te pawh kan nei chho zel a. Rel te a rawn lut a, chim ral kan hlau a ni. Kan hlau a, kan duh lo bawk a, chim in chim ral lo turin tan kan la nasa em em a, NGO a ni emaw sorkar ang zawng te pawhin amaherawh chu kan ram kan state than chhoh zel than chhoh tir zel kan duh nih chuan tourist te pawh hi chumi atana a hnar bulpui pakhat a nih ve miau avangin tourist kan ngah chuan chim buai chim tu kan ngah dawn tihna a ni a, state dang atang a ni emaw ram dang atang pawhin ni sela chulaiah tak chuan Mizo te hian in rilru nghet tak kan lo put hmasak kan rilru kan sawh ngheh hmasak hi a pawimawh em em in ka hria a, chim ral lo thei tur kan hnam nunphung kan tih dan kan culture traditions. Hrim hrim a hi keimahni tawkah midang kan va zirtir chhawng a, midang kan va hrilh chhawng thiam lo a nih pawhin kan chhungrilah hianin kan vawn ngheh, kan bel tawk hi a ngaiin ka hria a. Entir nan ah tunah te pawh Mizo nula in hmangaih tak chu inneih neih mai tur chu nih tho rualin theih hram chuanin mahni Mizo pui ngei hnam dang neih loh tih te kha ih NGO lam atang te pawh a kan in beisei dan a ni a chutih ang chutih rualin Mizo mipa te pawh hianin Mizo nula te tana neih tlak. Tlangval rin tlak chhungkaw pa ni tura innghahna tlak ni erawh chu kan tum ve tur a ni bawk a na. Kan nula te chiah hian mawhphurhna an nei lova, mipa te pawh hian mawhphurhna kan nei tho ni tih te pawh kha kan hriat tel zel a ngai a. Tin kan tawng chungchangah te pawh kan tawng hi kan humhalh loh chuan hnam dangin heng kan tourist te khualzin rawn lut te ho hian min humhalh sak chu sawi loh min tih dal sak tulh tulh dawn ni. Chuvang chuanin chutiang atan te chuan keini a Mizo ram chhung awm te ho hi kan pawimawh em em a ni. A bik takin Mizo nula leh tlangval te hian mawhphurhna lian tak kan nei tih te pawhin kan sawi thei bawk ang chu. Chu chu a ni a, tichuan a sawi tur a pui a tam a tihian nakinah kan dam ang a, Pathian in rem a tih nih chuan ni dangah Nathula an tih vur tlakna hmunah China ram ri China depah te pawh kan la kal turah kan ngai a khua te a tha a ah kan dam a nih chuan engpawh ni sela kan hotel awmna lam kan pan phei leh mek tawh a kan duh tawk ring a tikhan. In mit a tlei ngei ka beisei a, a tlei lo a nih pawhin tlei tir lo tum hram hram ru aw awle tun tum atan chuan a nih loh leh ni leh vek phawt mai ule.